Zanina video kan en ho tur chu kan superstar vang Vanlalpianga video lak kha a nia. A te ang hian ka rawn ti lang leh tho ang a, a full chuan in lo en ve tawh tho ka ring a, ama channel lamah khan Vanlalpianga official tih khan a dah a, traffic police dan pawh chhe lai tih khan a dah a, bazar bung kawn a an kual a kual dan chungchang vel kha a sawi a, chu chu kan en ho ang a, kan sawi zui dawn a nia. Thiltute chibai vek ule vawiin hi ni riat thlakua sanghnih 22 tlai lam dar hnih leh chanve a nia. Tunah hian bazar Bungkawn bridge leihlawn chungah ka awm a, hnuai lam ami traffic ho che tla vel thla ka la mek a ni. Tihian a lan danah chuan hei scooty pakhat lo kal hian helmet khum lovin a rawn phei a, a helmet chu seat hnuaiah a lo dah theih lo theihnghilh palh a ni. Amaherawh chu tikhian man chaw tawk lem lova tikhian umm an ngaidam mai dawn ni te pawhin a hriat a. Tichuan khi pa traffic pakhat ve thung bazar bung kawn a awm khian dan a bawh chhe dawn a ni. Tikhian a bak zawngin bawngkawn lam hawi zawngin kawng khi a cross tawp dawn a ni. He pa tak hian tuna scooty a chuang mi pakhat nena inbia tak hian He pa hian dan a bawhchhe dawn ni, chiang den lo en rawh, a pak zawn kawng hi a cross pawp dawn ni, hei hi dan phal miah lo ni, khi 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 en rawh khi, khi khi hei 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 hetah aw hei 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 hi a ni, hei phal miah lo a ni, mipui zing atang khitiang khian han ti ve ta se. In en tho ka ring a, tunah pawh khan in hmuh tho ka ring a, a tir thu kha kan han sawi phawt ang a, kan han sawi fiah leh phawt ang a, traffic police te khanin helmet khum lo pakhat khan lo ti ding a, tichuan an khum tir a. An man lo a, an ngaidam a, helmet khum lo fine kha chu kan hriat kha, pawisa tam deuh leh licence suspend theihna a nih kha kan hre theuh ang chu maw, kha kha an ngaidam phawt a tichuan an kal tir a, tichuan pakhat zawk kha ah khawi lamah nge kal dawn chu kan hre lo va, an office lamah kal dawn nge, a haw dawn nge, khawnge kal dawn chu hriat lo a, tichuan khati zawng khan a tlan ta a ni, ah thlir dan pahnih a awm thei ang a. A side A leh B in then hrang dawn teng aw. Hmasa zawkah chuan side A lam kan han thlir hmasa anga tuna video lan dan ang kha, a comment dan ang kha, a sawi dan kha a ni deuh ber mai anga side A ah chuan police te hi ni e, mipui te enkawl tu ti mai teng aw dan an bawhchhiat a man tu tur an ni a, mipui te thil tihsual an nei nih chuan man tu tur leh Tanpuitu tur engtik lai pawh mipuite tana duty mipuite an zangkhai zawk nan te buaina leh harsatna lian tham dan bawhchhiatna awm lo tura veng himtu an ni a, a eng police pawh lo ni ta se, a traffic emaw fik lo emaw zawng khan ka sawi lo ang a, a eng pawh lo ni ta se khami a thawktute kha an ni a, mi en an hlawh a, mi in an thlir thup a, khati kara dan lo bawhchhe bik ngat mai kha chu an langsar bik em em a ni. Mi pawn an hmu hnem a, tin mi mit pawh kham hma a an che velah pawh ah helai veng khat ah tawngmawi lo ni lo se veng pakhata an patling awmawl satliah lo rui ringawt leh tlangval awmawl satliah lo rui ringawt leh police uniform ha rui kha chu ah an hmuh dan kha a inang thei tawh lo hrim hrim a ni a boruak a dang ta daih mai a ni chuta tang pawh chuanin kan hriatthiam theih mai rinawm a an dan bawhchhia te an thil tih dik lo zeuh hi a langsar thin em em a. Hmuh a awl a, mipui mit a kham a, a kham hma a mipui thik thu pawh a chhia a, chu chu kan hriat tlan theuh a nih ka ring a, chuti zawng chu ni phawt sela nakinah kan sawi chhunzawm leh ang kha mi bik kha. Tichuan a side B lam han ngaihtuah ve ta ila, hemi tuna a rawn tlan a a kual let tirna bazar bungkawn hi zan dar sarih atanga zing dar sarih thleng hian kual phal a ni a, dar sarih hnu lam Zawng zawngah chuan zing dar sarih atanga zan dar sarih hma lam zawngah chuan kual phal a ni lo a ni. Amaherawh chu helai hmunah hian sang hnih 20 kum khan ka nutei te ka phur a, ka bawr em em a bike in ka tlan chho a, eh a hmaah hian polythene ka dah bawk a, ka bawr hle mai a kekawr bul nen silipar nen ka nia chaw ei hman lo khan hmanhmawh takin ka tlan thla a, tichuan ka let tur kha helai hian ka ding a, khawngaih takin ka lo kual thei ngem le ka pu ka ti a, lo kual rawh lo kual rawh min ti min kal tir mai a min lo phar din sak a lehlam kha tiang chuan an ti ve mai bawk a tin emergency te thil dang dang pawh ah an kual fo thin niin ka hria a an comment ka hmuh thenkhat atang pawh kual kan awm thin tih an awm bawk a ah chutiang a nih karah chuan eh Khatiang traffic police duty te an office lam pan chhohna kawng a ni a, eng ti nge man a nei a dah chhoh tur a nei nge ah eng thil pawimawh Emergency thilah a han kal dawn nge ahh tih pawh hriat a ni miah lo a, tin a tlan danah khan traffic ahh traffic flow tibuai zawngin a tlan ni lo lo niin a hriat bawk a, kan en han en vang vang khan traffic thaw lai tak a ni a, chuvang chuanin a lam kawng zawng takah chuan eng nge a tih tur leh emergency thil lah chuanin thuneih nan neih san zia te ahh tlan phal lohna hmunah pawh kawng road block ah pawh exam an nih thin na chhan te police te maw police te pawh aniang chu thil dang te pawh aniang chu ahh road block ah te ah kawng siam lai mek ah pawh fire and emergency duty police ambulance heng duty te hi heng emergency duty te hi a huam lo ang tih a ni thin a ni kan hre thiam ang chu maw an pawimawh dan an duty a dah pawimawh thin zia chu sorkar in a in en a inkaihhruaina danah hian hetiang duty mek te a zah thiam zia leh emergency duty bik ngat phei te damlo te leh rikrum thil ang chi hi chu a dah pawimawh em em a chuvangin eng nge kha police khan a tih dawn a eng tiin nge kal dawn a emergency thilah office lama chho a ngai nge tih pawh hriat loh a traffic a tih zam buai cheng chung lo bawk a khami kawngah kha chuanin thiam ve na kawng tak pawh an nei a thil pawi deuh pakhat chu khatiang anga kan lo tih khanin thil rah tha lo zawk a chhuah ve theihna pakhat chu kha kawngah khan emergency a kan dil a thil pawimawh tak tak ah kan han dil chuan an phal ve mai zel niin ka hria midangin a an sawi ka hmuh zeuh zeuh ah pawh ah traffic flow tih buai loh chuan an phal ve mai zel niin a lang a khang ah khan harsatna kan siam thei tlat a ni midangin midang lo la ti ve zel tur te ah entir nan hmanhmawh em em in damdawi inah tlan chho ngai ila kan chhungte damlo thil ah tlan chho ngai ila sawtah zodina va kual traffic zam nen hmanhmawh tawh si ila khatiang ah khan han in dil ila a hma pawn thla an lam in ti mual pho tlat a chi tawh lo tiin phal lo ta tlat che a mang an thlak duh dawn a ni. Chuvang chuanin hetiang te te hian kan fimkhur hi a ngai a, mipui tam tak pawhin kan hriat thiam ka ring a, ahh hetiang chungchangah hian kan chhaih kawlh lutuk ang em aw tih te hi ka hlauthawng deuh thin a, chu chu ka rawn sawi tel ve duh mai mai a, tin ahh ni e kan police duty lam te pawh ho ho awlsam te han kual ve mai thei a, han ti ve mai theih thil ah pawh hianin eh. Ti lo tlat te hi an awm ve ni pawn a lang a, kan lo hmuh ve thin tawh video hrang hrangah te pawh chuvang hetiang lamah hian tan an lak ve deuh a ngai a ni. Tin mipui thik thu hi a chhe chho kan thik thu a chhe chho tan tawh viau niin a lang a, ah bike ring chungchangah te leh dan bawh chhiat leh chhiat loh chungchangah pawh hetianga fine a lo tam takah chuanin ah mipui te kan thik thu chhe tawh a kan police te kan dan kengkawh tute chungah hianin ah. Kan mit a fu let thup tawh a ni. Chuvangin an ni chuanin dan an zawm nge hi an tih mak maw a ni a, nimahsela kan ti teh ang. An duty na leh pawimawh thil ah hi chuanin kan thik theih ah kan thik ngam loh kan thik loh ngam te hi a pawimawhin ka hria. Mizo zia tha lo deuh pakhat a kan hriat chu. Kan VVIP pawimawh tak tak te Governor, Chief Minister, Pilot nena an tlan dan maw an tlan speed tur hi ruahman thlap a ni a, tlan muan thei phal a ni lo a, hetiang ina an han overtake te ah kawng an han clear te ah an ni mai ni lo President rawn kal a kawng an clear thleng a ngaithiam lo a phun kha tam tak kan awm a chuvangin ah hetiang kawngah hi chuanin kan inhriat thiam viau hi a ngai kan rilru kan siam rem a ngai a ni kan VIP te leh Hetiang thil pawimawh tul bika an tei vahna leh venhimna thil avanga an thil tih te heng hi kan hriat thiampui hi a pawimawh khawpin ka hria. India rama state ralmuang ber intih ngawt hi a ni chiah lo a, a chhan chu ka hel kan neih lohna te pawh hi la rei teh luah lem lo a. Chuvangin khu lam phai lam mi ngat phei chuan min hmuh danah hian min hmuh ralmuang vakin a rinawm lo. Mizoram chu silai leh drugs tawlh ruk a tam nasa mai bawk si a, smuggling thil tam bawk si a, chuvangin khu lam phei chuanin min rawn hmuh ralmuan vak hi a rinawm lo a, kan inngaih ang ngawt hi kan ni chiah em tih hi kan inngaihtuah ve fe chu ngai a, kan rilru te heti mi kawngah bik tak hi chuanin vip movement ah te leh emergency duty te kan Treat danah hi chuan kan rilru hi chu tlemin kan tih zau deuh a ngai niin ka hria. Engpawh ri sela dan hnuaia leng vek kan ni a, tu pawh hi dan chunga leng kan awm lo a, dan hi kan zawm a ngai a. Mipuite tana harsatna siam lo leh midangte buaina thlen lo a kan awm theih nan dan kan zavai kan zawm a ngai tih kha hre thar leh. theuh teh ang u.